Ole request pakhat local lea Morris ania ran request tu hi Christian labu number zanga som pakhat hun kha le chen min kaihruaitu ti kha ni hela phu tu hi pilal ruali ania thluk siam tu hi Dr. Ramlin thar sai lo ani lala em mai ani kha le chen min kaihruaitu hello yan dihan du tok phot me zai thiam tuna speaker ni ta pu arlal biak sa nga hian asa la thin em mani